ama sain he case ten chedeu tan le thil eilaya en lo po apoi lo mai theiti kan soilo kanie Kevin Davis hi December ni somni pasari kumsang khazakwa sumkwa panga a alopianga anu chu Kimberly Hill ni hin ama aya kumruk vela upa u meichha Desiree anaya Corpus Christi Texas an khosa a Kevin le anu kimte chu Windrush apartment complex antia chuang khosain a u Desiree chu inshang changtoin an chena vengpi aloka akhosa ve boka Kevin le anu te hi apartment 1707 a chegin pindan pahni a oma Kimberly hian hospice caretaker na thokin damlo an hun top lam mang to te enkol tu kan thi thayang chu hadam taka an hun top te an man theinan kim chuan adam lo te chu chatakin a enkol china hengdam lo te tan hian a hun tamzok a mang thin bokani Kevin le a u Desiree chuan an nu kim chu khovela nu thaberani antia afate tan ati thayang chu ti vekatum china pa telava a enkolani wangin afate chu ngai sak hlo le rual ottaka an a hlau china ni Kevin apa chanchin hi shiat tura tamlu tuklawa Kevin apian nu reilo te a kim chu chwa sanin Kevin hian apa mel taknyal po a shelawa apa chuan aron ngai venzui boklawa Kim hian Kevin te unaw hi achul pui top mayani Kevin school kalpui chin te chuan Kevin chu ngainat omlo chang tam chin ma se mi pa ngai ang thawania ama thil maktia soitur a shan lawni in an soya ma se Kevin hian mi panau pangdang te angin chian akom tamlu tuklawa school lama po infiam na vela chuan atil ve ngai lawa thiam theilu tuk te soitur la ani heklawa chuti rol chuan English subject chu nuamati in subject dang ai poin ati chabik china ni kumsang hi songpali ni chuan Kevin chuan akum sompakwana amang ve meka March ni somni pasari kumsang hi songpali athen chuan Kevin asoidanin hemini hian Kevin chuan anun na chu lak adu thu anu bula chuan asoya rilruha na ani wangpo ni lovin anuna mishing lo langte chu angai na lovin nun molmang le tluang tlam lu tuk chu akham ati wangania mani nunna lak hi kumkalta changdai to khan alo ngai to chin to thole midang bula asoi chwalo wangin mithiam te hne na changpoin puina adon lo thua soya anu bula mani nunna lak adu ti asoi chan pakhat po anu chuan engtin nge athu soi chu alo don son ti asia du wangania mase eng angin nge donson adu ti chu asoi tel lo thungani anu nalak adu thu sei chuan anu chuan mak ati melin chutiang thila thlengani chuan anun chu a she don thu kim chuan asoya hei baga hian Kevin a hna chuan puitling ini towa idu chu iti don thauti na nia mase ethil ti tumdang thailo tur cheya min ngai poin tia soipa chuan a phone phorin afanu Kevin a u Desiree chu korin nakin dewa inaw hi lo shwaila I in lama khan lo lentir shiro ti ina cha a kim chuan Kevin chuan a na munte thlak deuh se aril ruput mangpo a zia deuh mayang ti ril ru chu apua mase Kevin ero chuan anu chuan a thi don puin a boy pui pe lawangin angai tlatani soituangin Kevin hian chian nei lovin school kaltura a chuak bak chu an in hi a chwa san ngai manglawa video games khelin ina ain khungcho china hewang tak hian anu chuan pon lam boruak dangte po hip se a thi mai du na ril rupo a zia deuh mayang atia a u chuan zan lama aron shwai dona chumi ma ngei chuan Kevin chuan aril ruwa chuan thil pakhat ngai to chuak thutin tuna ka ti lo chuan engtika ma ka ti don lo tin an shil mul maya a hnu zandar kwale tia chuan Kevin chuan a bike chu khalin an chenom venga kongka chu akik kar kara in nei tu ten an lo hon chuan Kevin chuan an phone man dilin police call angai thole tuemu chu a tha thu shil nge nge angai thu soi tamaya in nei tu te po chuan zona zo bel vak lovin phone chu an lo man tira
Kevin chuan police te chu biain mi tu emo a tha thole arang lama local turin a cha a police te abiak nu reilo te a chuan police te po an lo thlenga Kevin chu manin an ina chuan an pheita a in chungan lu chuan thisen thang rim hi alo nam huam maya kimi mut pindan bula banga te chuan thisen aper nei noya pindan an lu cha chu Kimberly Hill Kevin le Desiree te nu chu rong taka be ni in tha ani ti hairwal ani lova a khumbul lok chhuata chuan thisen tam tak ne lo muin alu te chu mu tlak ommang lo khopin alo kau tuara arwang bula chuan to bau lo omin chhuata chuan lekha a Kevin a thuziak pathum velai hi alo omboka lekha pakhata chuan min lo umro boina ka thlena wangin poi ka ti tin lekha chuan a minglam toy kedi ti hi alo ziak tela a u naw nu Desiree tan ni om takin a ziak tel buka film khurro athi to angin ngai ma ila alo la dam mai thei ti ina ziaka a hnuwa Kevin a soile danin lekha chu ama zia nge ania anu ruang kha a u ama ron shwai tura ron kal khan a mu ma saber do ne mo ati wangania nga se tlan chhia ta tumlai chuan mani in thiam lo na sa tak nei in a u Desiree lo thlen mai in police te hena ain petani in ain soyani atuk march ni somni pariat kumsang ni sompalia chuan thunei tu te chuan interrogation room a chuan thil thlendan kim chang soi turin Kevin chu antita a Kevin chuan march ni somni pasari zandar kwa arik po chuan choma lama anu bula anu nalak adu chungchang thokal zela anti ti te chuan aril ru alalo renga ti chuan tuna ka ti lo chuan engtika ma ka ti lawang ti ru pu chuan anu tvn lai thu thlenga a thu chu a hnung lama tangin a video games control na shui chuan a ngonga awahling ta a mase shui chu alo feilo na samaya kim chuan tal chwa atum na lama shui chu pochatin a che twar twara Kevin chu anu mut pindan lama tlan lutin anu mut na bula jowar chunga tubo ada chula chwakin anu omna lam chu apan le ta a tubo chuan a chuta chur maya voi ni khat mai du tok lovin kimiluwa chuan voi somni laya chuani Kevin chuan kim chu amut pindan lama chuan a hnuk pheya a hnu na hnu zela chuan thisen akai zai zui boka mut pindana a nga hnuwa chuan kim chuan a top nan a o chete ron chwa Kevin chuan anu chu a thiderani aring tlata ti chuan alu chu tu bau chuan voi enge moza chule in kimilu chu a khekau tuar to maya heti chung hian Kevin chuan ala thi chiang lawang ti in chauka chemte awala a kimiluwa chuan chemte chu chuktua in chuta aluru kaukara thluak lo lang chu azu mu fu ta a chem ken chuan kimi thluak chu zuthai darin chemte mang chuan adu thusa mang takin thluak chu a koi dar lo wangin a ku chu anu luru kaukara chuan zuk thunin a thluak te chu azu met koi ta vela adu tok nuwa chuan kimi thom nu hak chu phel sakin mi pat mei chat na a man puya Kevin chuan mi thirwang laka ka thiang hlimna ka hlo tiin nu chui tu te bula chuan a soyani nu chui tu te chuan engwangin nge inu chunga hetiang emema ten oma ichet mai tian zo chuan Kevin chuan engtik lai poa anu chu a hmangai thore a hmangai danero alo dik tok lawania nge ti in a changa a soidanin arwa manna dik taka chuan anu chau chu tha alo tum lawa anu a tha zowa a bike chu a u in lama khalphein a u po chu tha alo tum ve reng maya anu le afarnu tha chu a ma poin alo swang twa to niin asoya mase anu tha khan a u tha chang na chu anei to lawa a u le zela tha chuan atima ma don niin an shiani thil thlendan chu soizom zelin anu chunga moilo taka chet nuwa chuan anu mut pindan lama bualina chuanin bual fain atira kan soi lekha pathuma chuan thuziakin a bike chuan ain khal chuak ta a thui potlan ma chuan Kevin chuan a bike chu tuilwan kora the thal thuain a ke chuan atlan tangat ngata a bike chuan atumram a thlen ma jok arinom te lul nen
a bike chat na po nei lo chu pain a kein atlanta dai mai hi amak hle ani Kevin chuan hetia a keya tlan chan chu engtianga thui nge akal thei sia da du wangni ina soya ma se ram noi bula thlen chuan thok le khata ama chuan in thiam lo na lian tak lo omin atum lok sa po ne lo chuan a chap ta zoi maya kan thil ngai hlutte kan chan ma lo chuan a hlut zia kan shelo anti ang mai ni in an sha thua soya alatlan thui lo boka in hnai bera chuan an phone man dilin police te hna chuan apoi khoite chu puanga nu chui tu te chuan enge he thil hi ti chan inu khan I huat tur thu soyemo moi lo taka chet anayem tian zo chuan Kevin chuan anu chu khovela nu chabera neya rap thlak taka anu na chan tur khan engthil ma ati swalo thole ama Kevin zok chu miswal ram huayani wangin anu chuan anun na achan pha ta niin asoyani nu chui tu te chuan iswang tu na a twali tha chak dan ber enge tian zo chuan Kevin chuan mi tha do na chuan tuxi do moi tak in belin a tha tur mi chetan po thomthom moi tak akeng nga abitum nu chena ina thlen chuan tukvera changin in chunga alutanga atwal thana mashwaina tan meichha churekin chumi nuwa chemtein avitanga athi nuwa ataksa te chu anzom na lai zela tanbungin mipat meichhat na ahman pui main alu atan bun to chu a ngong nen chhuibel bumle phot atumanga tichuan zan shia dengtlak adwan nuwa chuan in chu halin tlang lama atlan chiang tin asoya nu chui tu te chuan ruang laka athiang hlimna a hlo chungchang chu soin ngai zong ila nei lawami meichha ila mutpui ngai lawami anti chuan Kevin chuan ngai zong a nei lo thoina changa soizelin chum kha chu zote vut buak rong Claire ti ming pu chu anin bolna bol kwanga chuan tuya chuan rekin a hnim phuma a thi nuwa chuan mipat meichha na hoi zonga a khosak pui nuwa apum azai thlera katan chuan mithiemo damlai khosak pui chu danglam na waka omlo mishing borole nundan moi shilo kanimiau ti na soyani ome maktak main Kevin chuan mani in tha do na thinlung kanei kha kanu ka tha khan abo vek tin ala soizoya athu soidu dante a khosak du dante hi arap thak ti pya lamani Kevin chu anu tha wangin one count of non capital murder manga thiam lo chantirania capital murder charge le non capital murder charge danglam na claim han soilokila capital murder charge hi chuan thitura in shem theina a oma non capital murder charge antia hi chuan thitura in shem na dan hi a velawa damchung lungin tanemo parol theilawa shemte anni zok ma engwanga Kevin hian thitura shem theina capital murder charge orlonge ani ta kang he poi khoina thlenna Texas ram dana chuan poi khoi tuin capital murder charge a or theidan chu sarkara dina poimo chelemo dan keng ko tu officer ani lo poin tu emo rubawa thale mi thatura hitman roite tanina changa tlan chwa tumna lama civilian mi tha te mi pakhat aya tam tha te le no pangkum som tlinglo thatu chu capital murder charge or tir thei ania heng hau hi Kevin atwal thana khan atel lo wagin non capital murder charge or tir anitani Kevin Davis chu damchung lungin tang tura achung thure lania tuna hian Texas tanina tang mekin kumsang ni somli pali hian chwa zalen tura tiania tuna hian kumsom ni pasari na ahmang ve meka parola achwa khuna hian kumsomli le pariat mi vel chau aleni dona chwa zalen ani huna chuan timna nei lovin twal ala thale tur thu asoyang khan kumsomli pariata po mi pa chu anla chak chain tolan that fo renga tola that le du mayang ti po hi thil hlo tak ani ome